Pasaltha Ngur Sangliana then 29-a ziaktu M. Lusei Palian Ngura chuan, Ka pa, rawn thu phei rawh le. Hei, kan khual te hi ro kan neihpui a ngai dawn a nih chu, a an ti a. A hma lawka thinrim taka vei vei kha tunah chuan a dam leh zan tawh mai. A fapa chuan en in tluk lo a inti tak zet a. Hriangzawl lal leh upa te pawh puar el euh chuan zanrian kil zo tawh a. Upa ho bel kuan mek chuan fin ve leh ta. Ngura chuan aw han thian in an ngawi thap a. Hriangzawl lal leh upa te kan lo lawm a cheu. Hei ka bula thu hi ka pa tlang nuam awptu Lalkhuma a nia. Mi rawn uap thei hlauh mai a. Ka nu leh ka pain min uap lai ni lo se chuan i pasal tha bawng ruala mitthi khua ka tirh ni khan i khua meiva pa chan tir turin ka rawn thawh chhuah nghal ka ring tiin an ngawi dat a. Nimahsela nangnin min do mah ula, mi engzat nge fahra kan siam ang? Chhuan chhamin engzat nge awm ang tih te i inchhut ngai em? Inrunna hian rah tha chhuah lova, inerna hian chhiatna bak a thlen ngai lo. Ropui duhna hian chhiatna min hruai lut thin. Han ngaihtuah ve mah teh u, inrunna hnehtu nih hi ropui viau vah kan ngai pawh ni mahna. Mahse, mittui engzat nge tla? Khuanu pawi reu reu hi kan sawi ang tih pawh hlauhawm asin. Lusei hnam tlem te, lungthu pathum chunga ei rel te hi engatinge keimahni leh keimahni hi kan buai nek nek reng mai ni? Zahawm tak leh fiah fel tak chuan an ti a. Lal naupang te inah chutianga thu tha zet mai an sawi chu mak an va ti tlang tehlul em. A hringtu a pa Lalkhuma ngei pawh chuan mak ti melh hian a melh a. Hriangzawl lal pawh chu a kun ran tawh mai ni. Upa ho pawh reh thapin Tlangnuam lal inchhungah chuan khua vang a rawn kal ta emaw tih mai tur hian a reh tlawk tlawk mai. Chutah Upa Selzama chuan a aw rawn thianin, Lal naupang te in tih kan Lalpa thu kha in hria maw? tiin a rawn tui hnia. Chutah meuh zawng Hriangzawl Lal chu rawn hawi chhuakin, A, Lalpa, kan chan loh khan lama ni e. Ka tawng mawi lo ni lo sela, ka fapa rual lek tlangval hmaah hian ka tlawmin ka inring ngai lo va. Mahse nang zawng khuanu voh bik i ni. Tunah chuan ka hre chiang ta khawp mai che. I laka ka tihsualah khawngain min ngaidam la, kei leh ka mite chungah zah ngai lul teh. Tichuan ngaihdam dil nana i upa rawn sawi pawh pha lo chungin phak dan kan rawn zawng a, kan rawn kim thlap a nia. Min ngaidam hram teh khai, tiin inchhir hmel zet chuan a rawn ti a. Ngura chuan Hriangzawl Lal Sairenga chuan mitah tak lo melhin Ani chuan a en rei ngam lo. Mi huaisen pasal tha mit meng zawng a hlauhawm em bawk a ni. Ngura chuan, Engpawh ni se, i tlangval te chu rawn lut turin thu ka pe tawh a, zanin chu khual tha thlelin kan thleng ang cheu. A bak chu zing fimah kan sawi leh dawn nia. Ka upa te pawh rawn ve phawt ka duh e. Hriangzawl lal hi chu hetah hian a thleng ang a, upa dangte hi ka upa te inah an thleng thung ang. In tlangval te pawh tuman an ti na lovang, an ti leh zung zung a. Ngura hian lal a nihna anga tawng hun tur hi a hre riau mai a, upa te pawh hian mak an ti ni. Heti tak maia lal fing hi an la hre ngai lova, an awm theih pawh an ring lo hial a ni e. Hriangzawl upa pakhat chuan, Lalpa, kan lawm hle mai. A nihna takah chuan tawrh huamin kan rawn pen a, kan lal thu kha kan her let lawk ang a, tlangval hmel tha tak mai i ni a, lal i ni bawk a, khuanu hian a hual hle mai che. I khua pawh lianin mipui himna i dah hmasa ti chiang a, thinrim thut a che nghal tur hmel i put tehlul nen, i rilru lah chu i thunun thei em em mai leh nghal a, khuanu chuan vengin awmpui zel che rawh se. A rawn ti a, chu chuan Ngura ropuina chu a rawn pho lang chiang khawp mai. Upa Selzama chu Ngura chuan an melh zauvin ani chuan, Aw le hei, kan khua lam te hi an chau lutuk ange, Lalin zing fima tih kha maw? An tih chuan upa ho pawh chuan an hrethiam a. Selzama chuan Hriangzawl upa te chu thlenna tur an sem mawlh mawlhin Chumi hnu chuan upa ho pawh an mikhual te chuan hruai haw ta hlawm a. Lal pahnih leh upa Selzama te, Fahte te ho chu la awm thapin Ngura chuan, Fahte hei Hriangzawl lal hi a chawl a hal a nih hi. Laltei zawng lam thui an zawh khat a, ka bel tui bik khan la teu le, a ti leh ta. Hriangzawl lal chuan Ngura chu a ropui a ti telh telh mai. Ngura bel thlum bik an in chuan a nghilh dup hian a inhria. Rawn hawi chhuakin, E khai, Lalpa, engtin ngei tih bik? I lo va ropui ve le. Keini phak rual chu i lo ni lo a ni e, a ti nghut nghut tawh mai a. Ngura leh Fahtea chuan a hming lekin an tem ve a. Ngura chu nui var varin thinrim thei hmel pawh pu leh tawh lo. Hriangzawl lal a mut takah chuan Ngura leh Fahtea pawh Zawlbuk lam chu in pan leh ta. Tlangnuam Zawlbukah chuan khualbuan an lo nei mek a, an lo ri laih laih mai. Hriangzawl tlangval te chu an dim deuh mai pawh a, Tlangnuam tlangval pasal tha te hrual hrat zet hi zawng khan lo han han tak an ni. Ngura leh Fahtea chuan bawhbel atang chuan an thlir a, an nui dun sak sak reng mai. Ngura hi a chang chuan Zawlbuk a riah ve daih hi ching a, mahse tlangval ten hrehawm an ti ang tih hlauin a chang chuan in lam nen hian a kar tawn deuh a. Tlangval ho lain Zawlbuk a kaiin an thlamuanpui hle zawk a. Valupa chuan lal hmel an hmuh takah chuan, E, khaile, i duh tawk dawn ang u hmiang. Kan khualte pawh hi kal chau an nia. Mut lam i hnaih dawn ang u. Tlangnuam tlangval te khan kan khual val te kha puan theh chhuah tur kan nei em? An tih chuan tlangval ho chuan rawn theh khawm ṭak ṭakin Hriangzawl val te chu an ṭit ruk teh reng nen. Tlangnuam tlangval te kawlh sen zia chu tlangkam aṭangin an lo hre tawh a. Mahse, an than dan ang ngawt chu ni lo tih an hre chiang ta a ni. An rin ang reng rengin thil a thleng lo. Hmelma te tan zawng an hlauhawm viau pawh ni mahna. Mahse, thian tha tan chuan nel awm leh zuam awm hauh si loh an ni thung a ni. Zingfimah chuan Tlangnuam lal in chu upa te, khual lam upa leh lalte nen chuan an mawi thap mai a. Ngura chuan tawng hun a ni tih hriain, Khaile, Hriangzawl lal leh upa ten nizan lam khan kan khaw chunga ngaihdam an dilna kan ngaithla tawh a, upa te khan kan pawm tlang em? Ngaihdam dil nana kan phut pawh hei a rawn kim thlap mai a, tiin a upa te chuan en kual a. Anni chu lo bu nghat nghatin Ngura chuan an sawi zawm leh a. Thupa chawina chu thupa chawina a ni mai a, kei hei kan lam hawiin hriam an lek ka ring hauh lo mai. Chuvangin an ngaihdam dilna pawh hi a vai lak hi tul ka ti lem lo. Silai hi fung hnih kan lang a, sial pawh hi a zat ve vel khalh haw leh se thang. Tin, him dam takin an thleng tih kan hriat theih nan kan tlangval te hian thlah bawk se la, a ti leh ta daih mai a. Tlang nuam lal zet zawng a rilru hi a mak a ni. Hriangzawl lam tawng hma chuan Upa Hrangkhuma chuan, E, kan lal thu kha kei pawh ka pawm e. Nia, an tan pawh khan a rit lam hret turah ka ngai reng a. Silai pawh kha an inkhawnkhawm ve hlein ka ring. Ral leh sapui len thula pawh an tan a tangkai dawn a. Nia, sial pawh lalin a khawn hle tih te kan hria. Kan lal thu kha ka pawm zawng tak a ni e, a lo ti ve leh a. Sairenga chuan chu upa chuan melh thin a. A lal ina rawn luh tum khan mi hrang tih hriat takin a rawn che ngeng ngulh mai kha a nia. Anmahni lal bulah meuh zawng mi zaidam Mi dawn thui tak a ni leh tlat lawi sia. Tlang nuam mite chu a hrethiam hlei thei lo a ni. A lawm bawk sia. Upa dangte pawh chuan an lal thu chuan pawm thu an lo sawi a. Chutah zawng Ngura chuan bu nghat nghatin, Aw le, Ralsata khan kan khual tha Hriangzawl lalte thlah tur tlem a tlangval hriam deuh te kha lo ruat se la. An haw har zawngin chapchar kut an hmang hman lo palh ange. Tia Hriangzawl lal Sairenga chuan melhin, Lalpa, ka pa te rual zet tur i nia, i thinlung inchhirna kha ka hmu thiam a ni. Tunah chuan thutlukna ka siam tawh a, i hnial loh hram pawh ka duh e, zaidam tak leh pa hrak chuan an ti a. Hriangzawl lal chuan an sawi mai tur pawh hre lo. Tlangnuam lal mi zemak lutuk chu a chhut nauh nauh mai a. Hmelma tan ni lo, thian atan chuan a duh ta a ni. Hriangzawl upa te pawh chuan mak an ti tih hi hriat mai a. An tan, an khaw tan lehzela a ngaihtuah kim tlat mai te. Lal tam tak ni se, an thil ken chu a vain an la vek dawn tih lah a chiang a. Chutah Hriangzawl lal chuan a aw han thian hruiin, E khai, tlang nuam lal zet zawng, a khua leh tui ni va nuam dawn tehlul em? Lal ropui ka vawikhan hmuhna a ni. Chu pawh ka fa rual lek leh nghal. A mak khi ka ti. Mite hian thu hi an lo uar lo tawp mai. Tlang nuam lal chu lal rorel thiam tak, hmelma te tan rawng tak a ni e an ti thin a. Tunah chuan ka mit ngeiin ka hmu ve ta, ka lawm a ni. A rohan neih danah lah keini lam thlengin min chhut pui a. Lalpa, a, ka fapa ka va lawm tak em? Kar kawnga kan himna thleng min ngaihtuah bawk sia, tiin a thusawi duh pawh a inpawlh nak mai. Khawkhat lal chu lawm avangin a khap per sak sak tawh mai a. Tukṭhuan bar hun a nih chuan upa te pawh an ṭin ve ta. Ngurapa Lalkhuma pawh chuan a fapa rorel dan chu a lo chik ru reng a, mak a ti telh telh mai ni e. Tunah chuan Hriangzawl lal te pawh an liam fel ta. Nin van Laizawl a pel hret tih chuan lal in a thu mek Ngura chuan Fate, khualval hmanhmawh zetin an rawn tlan a, ralveng te khan lo chelh khawtlai lo turin lo hrilh ta che. An hmanhmawh hmel em ai, a ti leh ta. Ngura beng finzia hretu Fate chu a tek chhuak rang nasa mai. Ngura'n en thap lai chuan Sazuki-a inkham Sihpui Lalpa pek silai chu an la thla. Han hrufai hauh hauhin Upa Selzama lam chu an hawi a. Sihpui tlangval te an rawn tlan a nih ka ring a, Suaka ralsat an ko teh le. Ani hi pem thar te khan nula hmel tha fe mai an nei a, tul hlei lo te kha zuk dopui leh tawh niang ka ti, a tih hnu lawk chuan Fahte pawh rawn thleng leh tawh a. Ngura chuan, Fahte, silai hlo leh mu nen, faisa nen lo inring ang che. Sihpui lam an nih hmel tlat mai a, an tih chuan Fahte pawh chhuah leh nghalin Ngura nu Ngurpui chuan, Awi, ngawi teh Taia, khang thil kha engtin ngei hriat? Tumah lah tlangval an la rawn thleng si lo. Chhun chhunah zupui rui zawk nge ni? An tih chuan Upa Selzama chu lo nui hawk mai. E, Lalnu, lungai mah ta che. Duh ni se zawng thawmmawl a tai vang vak ri pawh hi a hre thei ang chu mawle. Tlanga kan awm lai pawhin tui awmna a hre chat chat thei a nia, i fapa hi mak deuh mai sin, an ti a. Eng emaw chen hnuah chuan tlangval pahnih chu hmanhmawh zet hian tlang nuam lal in chun rawn kai a, an chauh hmel hle leh nghal. Tlangval pakhat chuan a la sen ken chu Ngura chu rawn pe a, chu chuan thil tam tak a sawi a ni. Ngura mitmeng chu rawn fiah ta kawk mai a. Fate, tlangval te nin pe em? Chiang fak chuan an ti a. Sihpui Lal fanu thusawi kha a bengah chuan a ri nawn awn awn a. Tlangval lam kal tui sik an pek mek te lam chu an hawi a. Khawi lam mi nge ni? Engtin nge an rawn chet? Tiin an zawt a. Tunah chuan Lal mah ni se, a pasal tha zia chu a rawn lang leh tawh zawk a. Chu tlangval chuan, Rengpui Lal fapa reng lut a ten ni. Tharumah kan hneh si lo va, tunah hian Lal fanu chu an hruai mekin ka ring, an tih chuan Ngura chuan, Fate, Ralsata te khan kan hnu rawn chhui mai teh se, ti rawh, tih pah chuan a ralthuam nen Lalin chu chhuahsan ta. Upa Selzama pawhin heti em em a Ngura hmanhmawh hi a la hmu ngai lo. Sihpui tlangval te pawh an in en he haw ringawt mai a, an lal fanu khan, Ti hian hei hi tlang nuam lal hnenah va pe ula, a tul a tih leh a rawn kal anga mi rawn chhan mai ang. Tul a ti lo a nih leh ka chan tawk a ni tawh mai a, tiin a chah kha a ni a. Tlang nuam lal lah chu hmanhmawh takin a tlan chhuak ta si a, mak tih loh rual pawh a ni lo ve. Chung tlangval pahnihte chu Upa Selzama chuan, Engpawh ni se, tlangval te u han hahdam phawt mai ula, Sai, Zufang te khan chawp rawh le, an ril te pawh ṭam tawh ang, hei an rawn tlan thleng a ni ber mai sia, an tih chuan tlangval pakhat chuan, Kan chau lo a nia, tlangval lawm kan nih le, an ti ve tak na, an chau a ni tih chuan hmelah pawh lang reng mai a. Lal ina awmte chuan Ngura kha ti tak maia hmanhmawh kha an la hrethiam thei lo. A nu Ngurpui chuan, Tlangval te u, enge thil awmzia? Hmanhmawh lo khan an sawi teh u, a ti ta nge nge a. Tlangval pahnih zufang hawp mek te chuan chawlin an inmelh a. Chutah a upa zawk chuan, A, ni e, Rengpui Lalfapa kan khua a rawn lut a, Kan lal fanu chhingi hmuh chuan chang dang kan a tum tawh si lo. Keini lam lah chu hei tlang nuam lal kan lo do ve ngawt avangin pasal tha chhawn khauh kan nei tawh si lo. Chu chu Rengpui lal fapa pawh chuan a hrethiam tlat mai a, tharum hmangin min awp titih ta a ni. Tichuan kan lal fanu chu a duh lo chung nupui a nei a, haw pui a tum ta. Kan lal fanu mang ang chuan a banbun chu min pe a. Chu chu Tlangnuam Lal Ngur Sangliana hnenah pe turin min ti ni. A tul a tih leh a tlangval te nen a rawn chhuak ang a, tul a tih loh leh ka chan tawk a ni mai e. Zan thum tal chu ka lo nghak ang a ti leh mai a. Tichuan keini pawh thu dang zawt buai tawh lovin chaw ak thlawh kawng zawhin kan rawn tlan ta. Heti hi kan ni ta rem rum mai chu ni e, an ti dap dap a. Upa Selzama chuan. Sihpui Lal fanu kha a hmel a tha em bawk a tin ni. Rengpui Lal fapa pawh chu a dem awm lo ve. A, engpawh ni se, inril a ṭam tawh ang. Tiin chawi chun siam sak ta. Saiziki chuan, Aw, kan kut ni tur a hnai tawh sin mawle. Thanpui lamah kal a ngai bawk sia, a lo ti a. An vei zawng chu inang lo khawp mai. Ngura nu lah chuan a la hrethiam thei lo. Tlangval ho hnenah chuan, A nih leh ka fapa in do hnuah chuan a puihna in dil leh si tih na nia, ka va hrethiam lo ve, an tih leh chuan tlangval pakhat chuan, Ni e, ka pi, i fapa hi kan do na meuh mai a, mahse a ni zawng khuanu hual bik a ni, keini tana hneh mi ni lo, kan lal chu hneh chikimin a hneh ni ber mai a, Chumi atang chuan kan lal hian fapa in dang angin a en ta. Harsat mang an nia inpuih tawn an intiam a ni. An tih chuan Ngurapa Lalkhuma pawh a rum nghat mai a. Upa Selzama chuan, E, tlangval te u, muangchang khan bar o. Naktu lamah hahdamin inkhua lamah chuan in let dawn nia. Kan lal kha chuan inkhua thleng har lo tawp ang, a lo ti leh mai a. Tlangval pahnih pawh an hahdam hmel sawng sawng tawh mai ni. Chutih laiin Saizik erawh chu a rilru la dam lo. Ka u hi chu tikhan ser neiin a lo haw leng a, tih tur hma bak hmachhawp a rawn nei leng a, tiin a lo hmeichhe thu dawn a, a kal tau nghat nghat mai. Upa Selzama chuan, E, Sai, lungngai mah ta che le, tlangval tam tak kan nei a, Upa Hrangkhuma hovin Saitluangi te chu an lo va lam mai tur a ni. Ngura pawh a thang rei lovang. Arkai den zanah chai tur kan tih kha a hre reng dawn asin. Dam dap chuan an ti a. Chutah zawng Saiziki pawh chu a nui ve leh mai a. Ka pa Hrangkhuma kiangah zawng kan him ang. Kan tlangval kawlte kha tel ve bawk sela. U Rala te an awm si lo. An tih chuan Selzama chuan, Nia, kawlte ngat khu zawng, pasal tha huai sen tak a la ni ang. Mahse Saii, i lo ngaina lutuk ange aw. An tih zauh chuan Saii chu a zak leh deuh sia, a lei a chhuah vak ringawt mai ni. Khatia Ngura leh Fahte tlan chhuak ta kha Ralsata te chuan an um nghal a. Luai erawh chu Ralsatan thiam takin Khua lo veng turin a ti a, Kan tlangval ten hawi hai lutuk ang, tiin a hmin thei hram a ni. Ani zawng chak taka tlan thei mi ni si lova. Ralsata leh tlangval ho an an tlan tak tak mai chu a nipte pui chuan an mawng a vaw hman meuh lo a ni e. Chutih lai chuan ngur a tlan lai chu ding chatin fahte pawh chuan a rawn hnaih chak hle mai a. Ngura chuan van lam chuan hawi a a phun sap sap a. Fahte chuan ngawi reng a lo enin chumi hnu chuan mak deuh mai hian mupui chu rawn kawlek ta lauh lauh a. Ngura chuan khi sakin, Fahte, mu khi zui ang le, a ti ta mai a. Fahte chu meng kawk mai ni. Tichuan mupui thlawhna lamah zel chuan a tlanin an tlan ta. An chak dun bawk a a liam hian an liam fua fua mai ni. Fate hi ngur avangin tan la si ten mal an sawm ve tlat mai kha nia. Khaw thim hma chu tlang leh ruam te pelin an tlan a. Khua thim hnai tih chuan Ngura chun dingin, Ngawi teh fate, pumpui lam hi hnawh puar phawt mai teh ang. Heti chuan kan chau lutuk palh ange. An tih chuan fate pawh chu a la hah hmel loh hle mai a. Mahse, an ril a ṭam ang tih hlauin rang tak chuan an che dun a. Fate hian Lalin zan thim hnuaiah pawh a kalpui dawn a ni tih a hria. An lal mit that zia hi a chiang tawh a. Zanah pawh hian chhun ang mai hian a che thiam tlat mai zel a. Zan rian peih hnu chuan han inbar puarin a nei vang chuan fun tha. Vaibel lak kai pah chuan Ngura chuan, Fate, sihpui lam an mang ang sia, kan zan kal mai dawn em ni? I hrem, a tlan em chu kan tlan tawh lo thung ang a, an tih chuan Fate chuan a lo hrethiam khawp mai. An lal chuan a rawn ni lovin thu a pe a ngai hmiah mai a. Lalpa, i bulah ka ding hman zel ang. Zan kal mai chu a tha ka ti. A tul a nih leh a tlan pawh kan tlan leh mai ang chu, a lo tih chuan Ngura pawn nui sak mai a. Vaibel an pang hnu chuan an kal leh ta. Hetih lai hian Suakpui Lala khua Sihpui Lal inah chuan Rengpui Lal fapa an khua len em avanga Lal Saipuia'n a fapa hming atana Rengpuia tia a lo sak ngei mai chu chapo zet hian a tawng lur lur a. Naktip nakthaiah ropui takin kan khuaah chhingi nen kan innei dawn a, Lalpa a khaw nawtin rawn thawk chhuak ula ka duh. Naktuk lamah hi chuan a duh emaw duh lo emaw chhingi hi kan hruai haw dawn tih lo hria ula. Chuvang chuan a thuam tur kha lo buatsaih phawt mai teu, tiin zupui chu an zu leh ri a. Chhingi chuan, I zak thei lo a nih mai chu, duhthlanna te chu kan nei ve bawk e. Tia Lal fanu hmel tha tak maiin an chhang chu a biang a ri thuai mai. A mittui a sur nghal zung zung a. Rengpuia chuan, Nang kha ka rawn reng reng lo che, lo ngawi chip cham mai rawh. He khua kan veng thler khat pawh tiat lo. A reng thuah ṭan lo khawh pawh ni la e. Tuin nge min dang thei chuang ang ni? Tlangval leh pasal tha lah tih tham in nei si lo. An ti leh ngat a. Suakpui lala chu a rilru na hle mai. Ka fanu hi ama duh thu lo chuan khawiah mah kal dawn lo. A pa hi ka la dam ve bawk e. An tih chuan a Rengpuia chuan a pasal tha Sangkhuma chuan mitmei zauh a. Chu veleh pasal tha Sangkhuma chuan Sihpui lal chuan beng let tawp a. Kan lal fapa phalna la lo chuan lo tawng ve tawh reng reng suh, an tih chuan Chhingi leh nu chu lo tap zawih zawih tawh mai a. Chhingi mang ang chuan a rilruin Ngura chu au mawlh mawlh mai ni. Chutih lai chuan Ngura pawh a thinlung chu nghing dawt mai. A la sen bunna kut zawn chu a phu et et hian a hria. Hmeichhe enga fahte an en chuan a la sen bunna phu et et chu lo hmu ve a. Ngura chuan, Fahte, kan hmanhmawh ngai, an tih chuan a tlanin an tlan leh ta. An hnunga ralsata te pawh chuan an lalte chuan hnu rawn chhui ve zelin an rawn hmanhmawh ve khawp mai. Tlangvalah pawh a na mai lo hlir, se 20 chaih tawk vel an ni a. Zanriah ten barin vaibel an pak zawk tih loh chu chawl lo chuan an ri par par mai a. Chutih rualin Ngura te in pen chak em mai a, a rawn nang hman lo chauh zel a ni. Zan khawthim pawh sawi lovin meichher nen chuan an pen mawp mawp a. Hetih lai hian Suakpui Lala hian an khaw lam panin tlangnuam tlangval hriam tak tak te an rawn kal a ni tih hre ngat se zawng a nui sang tawng chu. Mahse hmalam hun a hriat lohna chuan a ti chi ai a, a rilru chuan ar bo a zawng tak meuh a ni. Rengpui lam lah chuan thla muang nasa mai a, tlangval 50 ai tam mah chuan khawchhung chuan thu hnuai tlat mai si a, tlangval mai mai pawh chu chhan chi pawn ni lo, an pawr em em zel mai a. Tlangnuam lal khan an tlangval a suat hnem bawk a, tunah chuan tang thei pawn awm meuh lo a ni. Mahse, an ṭahna mittui chu chunga khuanu chuan a lo thlir liam mai mai hauh si lo. Thim thuneihna chu hreh hmel zet chuan a kiang ṭan ta. Tunah zawng khua thian thu chu arpa te chuan rawn tlang au puiin Sihpui khua zawng me an nun ngam awr chauh a ni. Nula zing tui fim chu te pawh. Rengpuia phalna lak zel a ngai sia. Hringnun lairilah hian zalenna hi a lo hlu ber a. Mahse, a hlutzia hre lovin kan hmang sual thin zawk a. He kan thinlung hian natna khawkheng an tawrh meuh hi chuan kan uaipui hnawp mai thin a. Chu thinlung khawkheng chuan a tihnawng theitu tur a lo zawng ve thin a ni. Hetih lai hian Ngura leh Fate chuan khuan rawn hnaih hle tawh mai a. Ngura chuan, Fate, hei siktui thiang dawn pahin kan chawfun tei bar lawk ang hmiang. Arkhuang pawh ka hre phak ta e. An tih chuan changel hnah satin chaw chuan an bar a. Fatea mi tawng tlem zet mai chuan mau thei lo siamin tui chu zuk thal a. Lalpa, hei sangha tui aw. An ti chun nui dun hawk mai. Fate chuan, Enge mawle, tuite chu sangha te chenna a ni miau a, tikhan sangha tui hang a ni mai lawm, a lo la ti zui a. Ngura chuan, Chuti nih chuan chak ai, ulawng, kaikuang tui hang te pawh ni ve bawk ang chu mawle, a lo tih chuan an nui dun hak hakin chaw chun hmuam dun ṭal ṭal mai a. Sarep chun ṭhial bawkin tuisik nen chuan an inbar puar ta. Chumi hnu chuan a thut pawh thu muang tawh lovin Vaibel pawh chu kal pahin an pak liam phei vut vut mai a. Ngura hian ralsa tate thawm chu a la hre phak lo deuh a, mahse a rawn thlen harh chu a ring lo a ni. Ngura leh Fahte chuan khua chun hmu thei tawh a, thawm nei hauh lo chuan panin Ralveng an indah lem lo bawk a, khaw chhungah chuan an lut tlang a. Hetih lai tak hian Lalin atang chuan Lal fanu Chhingi chu Rengpui Lal chuan a rawn phih chhuak lawp mai. Ka nu, ka pa, tiin mang ang tak chuan a av a. An thawm hre phak Ngura chuan tlangval ho chu hmuin an thahnem hle tih pawh a hria. Mahse, zamna chhete mah nei chuang lo. Hmanhmawh tak chuan penin lal tual an thleng chiah tih chuan tu chuan maw chhingi kha lo hruai luih tum a, ka dam ve chhung chuan ka chhingtei hi tuman an hruai lui hauh lovang aw fiak leh pa hrak mai chuan a rawn ti ta. Chu aw lo chhuahna lam an han hawi chu le tlangval la upa lo tih hriat tak kawl hnam hnung puak silai hum kawh vah mai chu an hmu a, chhingi chu a va hlim teh reng em. Ngura thusawi ka chhingtei an ti ngat mai te khan a ti hlim a ni. A beisei ai hmain a rawn thleng leh nghal a, tunah zawng a thla muang ta siah mai. Rengpui pasal tha te chuan chu tlangval, tlangval chhuak awr ang mai lang chuan an thlir a, an nui a za deuh ni tur a ni. Silai chawi ho chuan an tin ta. Rengpui Lalfapa chuan, A ve, thla ri rawk che chuan A tunge nia inhriat reng reng a, Rengpui Lal pawi khawih hlauhawm zia hi i la hre nang e. Nangmah mai khan min dan i tum a maw? Tiin an nui vur vur a. Ngura chu lo nui hakin, Tunge ka nia enge ka nih chu i la hre turah ngai ang. I pasal tha te zingah hian mipa taka inmal beih ngam an awm em? Tiin a cho ta. Ralsa taten lo thlen hma lo chhaih khawtlai chu duh a ni. A thinlung chuan ngam viau mahse an intam hleih lutuk avangin a thlak taka chet ngawt mai chu thil tih chi ah a ngai bik lo. Pasal tha Sangkhuma chuan chu rawn thleng thar a, tlangval hmel tha tak mai chuan en a, zamna nei miah lo mai chu mak a ti ru deuh tawh. Chutih lai chuan silai rawn puak dawtin Pasal tha Sangkhuma hnunga tlangval silai chawi mek chu A thing lu bul tluk dawp mai. Ngura chuan, In thahnem viau na ka rin aiin in dawi zep tlat mai. Ka sawi kha in hre chiang lo nge ni? Rengpui Lalfapa, i pasal tha te zingah hian mipa taka in mal beih ngam an awm em? Ka hneh hnuah i chung thu chu ka ngaihtuah chauh ang. A ru ka silai lek duh dangin la awm chuan lo lek zel mai teu, tiin a hma ai ring leh pawr zawk chuan an ti a. Chutah meuh zawng pasaltha Sangkhum a ngaihdan chu ni ta lo. E, lo kal ta che, lo innuai ang hmiang, tiin a chem chu phawrh ta. Chu veleh Ngura pawh phur zet chuan rawn tlan nghalin Sangkhuma chuan tlan pel fu a. Chutih rual chuan Sangkhuma chu ek thawtin a ding ngil thei ta hauh lo mai a. Sangkhuma chuan Ngura chu hnai takah khan a hmu fua ringawt a. A piah deuhah chuan fel takin a lo ding leh than tawh bawk si. Khatia tlan tlang pah khan a hrei tein a kaihza tha chu lo chhah sak a ni. Ngur Sangliana zet zawng a che vel hi a mak tulh tulh mai zawng a ni e. Chutih lai chuan silai vawi thum ngawt mai a rawn puak a. Silai leh ralchem nena ngur a pan mek te chu an vir nawk nawk mai. Rengpui Lalfapa pawh chuan Chhingi vawnna chu a thlah ta. Ngura chuan, Chhingte, inchhung lamah lo va awm teh, a'n tih chuan Chhingi chuan, Ka nu leh pa'n phuar hlawm a, a'n tih chuan, Ten awm lutuk mai, tia Ngura kut chu phe zawkin Rengpuia chu thal dawt mai. A luhai chu tho mai thei lo leh nghal a. Ngura chuan chung tlangval ho chuan thlir kual a, In ngam anih chuan in ke khan pen leh chhin teu, Tih pah chuan Lal inah chuan a kai ta. Rengpui tlangval te chuan che ngam meuh lo a ni. A che che sih hlawkah tiang maiin tlem a hma an sawn deuh chu an thal tawp zel mai a. Chu rawl thar rawn lang chuan vengtu a nei ni ngat mai tih chu an ngaihdan a ni. Lal fanu Chhingi pawh chuan a lo uipui tui lian thlir ve tawp tawh mai a. Sihpui Lal leh Lalnun phuarna chun phelin Suakpui Lala chu thaw hawk mai. A rilru nat hmel hle nghe nghe a. Ngura darah chuan lo vuan chatin engmah sawi lo. Banglaia ralchem chu chuh ve ta. Khatia Nguran kalpa Lalfapa Rengpuia'n beng kha a lo beng na deuh ni tur a ni. A tho hlei thei tlat lo mai a. An pasal tha Sangkhuma lah a ṭhing ṭhi nuaih mai bawk sia. Rengpuia ka leh hnar atang chuan thisen a rawn chhuak nguah nguah reng a. Thawn tum pawh chuan a luhai chu tho mai thei lo. Rengpui tlangval te lah chu a che zeu apiang an thal tawl zel mai sia. Silai hum ve te pawhin an lek kang ngam meuh tawh lo. Anmahni rawn kap tu te lah chu an hmu bawk si lo. Nichin maia an hma ding tlangval naupang tak kha tu tak chu niang maw? Tih chun ngaihtuah vel mai mai tawh a ni. An mang chu ang tak zet a. Chutih laia Ngura leh Sihpui Lalsuakpui Lala Lal in atanga rawn chhuak chu an mit meng a vam ham tawh mai si nen. Suakpui Lala chuan, Rengpui Lal fapa khan min hmusit viau a tiraw? Ka fapa Tlangnuam Lal Ngur Sangliana lo thleng tawh a, tunah hian a tlangval ten an hual vek tawh cheu a, A ngam chuan che leh teu le. A rawn tih chuan Rengpui tlangval te chuan Ngur Sangliana Tlangnuam Lal, Lal nun rawng tak leh hmel tha zet mai chuan lo hre ve na meuh mai a. A tlangval te hruang hrau nat zia lah an hre chiang. Chu chu an lo ral hriat dan a ni miau mai sia. Tunah chuan chengam an awm lo pawh ni mai lovin an tap lo chauh tawh a ni. Ngura chuan, In Lal fapa kha chu ka kutah awm tawh a, a thih leh dam thu chu ka lo rel ang. Ka chhingtei kut a lo thlak man ka pe let dawn a, in pasal tha pawh khu amah chuan a ding leh tawh dawn lo va, in duh nih chuan in zavai khan min beih rawn mai dawn em ni? Ka rilru natna i la reh tlat lo a nia, an ti leh a. A rawl lah chu sapui ha hum ang mai chuan an rap zo tawh a. Fate pawh lal thlawp zaih chuan lo dingin Ralsata chuan an hnung lam atang hian, Ngawi teh Lalpa, chutiang em em chu ni bik lo ve, keini pawh kan tha za ve tho alawm, a rawn ti a. Rengpui tlangval ho tan zawng ṭah vawng vawng na tham a ni. An mang a van ang tehlul em. Chutah Suakpui Lala chuan, Ka fapa, min hrethiam lawk mai teh. Khupa khuan min bengin min chhir bawk a, tih pah chuan a lu lak chem nen pasalṭha Sangkhuma chu pan ta. Ngura chuan Fahte chu lo mit mei zauhin Fahte pawh chuan Suakpui Lala chu zui nghal a. Sangkhuma hma a kawl hnam an vai zauh takah chuan Sangkhuma chuan a kut a chet thei ta lo va. Sihpui Lal chuan Sangkhuma nghawngah chuan an satin vawi li vel a sah hnu chuan a lu chu lak sak ta a ni. Amah pawh thisen chuan a per nuaih mai a. Rengpui tlangval te lah chu che ngam pawn awm tawh lo. An nunna khawp turin an thaw ngam tawk chauh a ni e. Khaw mipui lam lah chuan anmahni rawn nau em em tute chunga phuba lak chu an lo chak nasa mai a. An rawn inse hmur tuau tuau tawh mai. Suakpui Lala chuan Pasaltha Sangkhuma lu chuan khaiin lei a mu hlawm reng Rengpuia lam chu an hawi a. Chutah Sangkhuma lu chu Rengpuia hmaiah chuan an sik tirin a thihna rim hle ni tur a ni, an thut chilh a. He pa hi ni lawm ni, i chhuan ve em em kha. Hei en rawh, ka fapa lo thlenga a lu ka lak tak hi. Nang zawng tlang nuam lalin ro a rel sak dawn che nia, an ti ve sak sak a. Mipui rawn pungkhawm chak lutuk chu Ngura chuan an ven vat a ngai tih hriain Fahte chuan hrilh a, Ralsata pawh mit mei nghal a. Sihpui lal lah chuan Sangkhuma lu chu la khai far tluk tluk mai si a. Fahte chuan Lal fapa Rengpuia chuan ṭham tho nawlhin Lal in bul Ngura awmna kiangah chuan a dah a. Rengpui tlangval pakhat chu hui chhovin an Lal fapa bulah chuan a awm tir a. Chumi hnu chuan Ngura chuan, Ralsat tlangval ho a chet tir ro le, an ti chu Tlangnuam tlangval rawn pungkhawm te chu an ri ta mial mial mai. Reilo tea Rengpui tlangval te chu an tlu zo ta. Thenkhat la thi chiang lo te chu mipui lam chuan an chil zui leh a. Lalmual chu thisen luanna hmun a ni ta ringawt mai. Ngura hian mihring che hlei thei lo a khawihna lai tur hi a hre riau ni tur a ni. Rilru harh kur siin Rengpuia lah chu a che hlei thei der lo mai a. A bula tlangval lah chu khur ngat ngat a. Rengpuia leh tlangval chu fahte chuan lo vengin Ngura chuan Suakpui Lala chuan melh a. Lalpa, i milu khai kha pumah dah tir tawh la, han intifai teh, ro kan nei ngai nia. An tih chuan Suakpui Lala pawh a inthlah dul ve ta. Tlangval ho lamah chuan Sangkhuma lu chu an theh phei a, tichuan tuium hunna lam chu pan ta. Ngura pawh inherin Rengpui lam chu an pan a. I pa khua mei vapa kan chantir leh chantir loh tur kan sawi ho phawt dawn a, nang chu tikhan thingkhawn ngheng khan lo thu la, che tum mah la i che thei dawn chuang lo a nia. Ngur Sangliana kut thil a tuar dawn chauh a ni, tiin a mitah tak chuan an en a. Rengpuia chuan engmah sawi thei tawh lo, tunah chuan a thi nawn awn awn a ni ber mai e. Eng emaw sawi tum chuan an ang zuavin a hrawk chu dik lo, a ri bawrh bawrh ringawt a. Chutah fahte chuan hnehsawh zet mai hian an thing nawkin khap fak fak chung chuan a tha chu zawi tlat ringawt mai ni. Chutah Nguran Sihpui lal in an pen lut zet chu le, za pawh dawn lo hian Chhingi chuan a lo kuah chawt mai a, a tap nghal hliam hliam mai. Ngura pawh chuan a hrethiam hle a, Chhingi chuan tap tiau chung hian, I lo lang dawn ta lo emaw ka tia, duh lo chungin mi nupui ka ni tep asin, a'n tih chuan Ngura chuan, E, a tawk e, hei tunah chuan kan lo thlen tawh hi, A lo ti ve mai a. He lal nula zet hi zawng thlir tawh tih pawm thei lo. Ngura pawh hi a ngaihtuahna a buai a ni. Saitluangi nen la intawng lo ni ngat se zawng Chhingi chu hawn nghal mai pawh duh ngei ang le. Lalnu chuan, Chhingi, kha i pa ten ropui an rel dawn a, tih pah chuan Lalnu fing zet mai chuan, Ngura, lo hrethiam teh aw, A mangang lutuk hi a chi ai buai zo a ni, tiin a fanu awm dan chu a rawn tlip mam sak a. Ngura pawh lo bu nghat nghatin Lal leh upa te chuan thu khawm ta. An thinrimna chu a la reh lo hlawm ni tur a ni. Bel chu inchhawpin an meng rum al mai a. Chutah Suakpui Lala chuan, Tlangval ka neih tlem laia khati tak maia min an diriamtu kha a hmel saw ka hmu reng peih dawn hauh lo a nia. Ka lai hi a van na teh reng em? Mahse, Ngura, ka fapa, i chungah ka lawm tak zet a ni. Chutih rualin Rengpui Lal Saipuia khua zawng kan tan a lian mah mah deuh sia, engtin nge maw kan tih dawn le? tiin an meng hnual raih a. Upa ho pawh chuan Rengpui khua len zia chu an lo sawi ve hlawm a. Upa pakhat chuan, Kei zawng an tam poh leh thi tur an tam tihna maiah ka ngai a, tlang nuam lal ka tah awh ni hauh lo se, kan lama tan chhung chuan huphurhna ka nei lo, a rawn ti hmiah mai a. Ngura chuan, Nia, lo lu ngai lo phawt mai ula, khuanu kan lamah tang anga, kan tlangval te nen va sawi fel kan tum hmasa anga, Kam tha kan sawi thei lo a nih chuan in chhia khuah tal rawn siam kan tum ang e. Mahse tunah tak chuan Nizan zan khuain kan tlangval te nen kan rawn tlan a nia, kan ril hi ṭam viau tawh a ni, tih pah chuan an nui hak a. Chu veleh upa ho chu tho nghal suavin lal vawk chu an talh a, an lal pawh rawn lem lo chuan lal in hnuai vawk chu an khawng thlu nghal a. Tlangval ho chuan lo pui sap sapin Sihpui lal chuan, Ngawi teh Ngura, i tlangval te leh nangma tan ngei pawh hian va tluk ve palh thei nia. Chutiang hmuna ka tan i lut a nih chuan ka tan hawi ngaihna awm dawn em ni? An tih chuan Ngura chu nui suk mai. Lalpa, tlangval i nei tlem sia, tun atan chuan inthlahpun lam hi lo uar phawt mai teu. Kawng chin hria tlangval pahnihin min hruai se a tawk maiin ka ring. Amaherawh chu naktuk zing lamah chhuak ila, zanin chu tlangval ho hin hahdam ve phawt mai se, a lo ti a. Chutah zawng Sihpui lal pawh bu nghat nghatin Ngura darah chuan an dawm leh chat a. Aw, nang hi zawng i awm lovang tih hi ka van hlau tak em, ka fapa, tiin a lung chhe deuh chu a duang pawh sawi zo thei lo. A awm lo ang tih hi amah mai ni lovin a fanu pawh hian a hlau tak zet a ni. Ngura hmuh chinah chuan tu mipa dang mah hi a en rei peih ta tlat lo mai a. An khuan rawn luh chilh lai khan a hmei turin lo hawn daih tawh se tih te chu ngaihtuah. Hmeichhe thu dawn hi zawng anmahni hian an nuihpui kur kur thin a nia. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a, a ngaihnawm viau zel mai. Chuan kha thawnthu kan dah belh a, lo hmu lo palh te kan awm takin lo ngaihven tlang ila tha awm e.